pianthla le Mizia inmil omvem lo enve chinda che January an mita sang an du tui ma ni level pui deuh te aya sang an bai sei tlang pui miti buan an ni lo anin lamukin an thu tak run thin thil thar lom huam an ni lo man lai thil ngei na chi an ni midang thian te chung chang sei pe ve em an ni thian te laka thuruk nei ching an ni an Mizia ang pumi lo chu an koprei thei lo February lunglen nei tak milung leng thei tak an ni then rual ngei na tak an ni nun phung nget lutuk nei lo Mizia tlak thleng zung ching chi an ni thil thui tak don mi an ni lo voi khat an huat thui sei emo iti pal chuan rei tak an huang che March an ro thapin an huai sen bik zun an nain an zuna wai ol bik merin tlak tak an nia an thil ti to na lama reng in pum pek tok chi an ni mangai na sem zai thiam mi an ni lo ril ruwa an du zong deuh an ni awang ngotin an ngai zong emo an mangai mai lo hemi thla a piang ve te nen chuan an Mizia in ma bikin ain ngei na ma bik le ani April rual polkong an zei bik emema thin rual te ngei nat an ni chok a hun le muna tlang nel ngal mai chi an ni mani le mani in khongai an ching thin butut angrang dewin an thin urlai chuan atua te ma zapa lem an nei lo mi varing zung chian ni lawa an merin to te ro an ring hlel mai ngai to lo May an teima min vong fel mi an ni an thil ti emo na thona reng an rin tlak bik miril ru hne thei tak an ni an Mizia ero hriat thiam har tak an ni bielnu bielpa nei reng sia nei lo anga lan thiam em an ni June an Mizia dang dai bik riau an dang nal a an hriat reng na ero a tha hle thung thuruk vong hlei thei lo mi an ni mi an rel vak lawa mai chana ngei an chal thin bielnu emo bielpa lama chuan der thiam wala lengi ti an ni du bik July an rel ro thiang hlema diglo le fel hel do nian hriat te laka film tum chi an ne thil an chik thin awangin bum mai an har thin an mel thlang puin an fing bik thin athang moi piengte ti tum emo ni tum sham mi an ni khusak moi lo deute mu thei lo emo ngai thei lo an ni voi khat ibum ani ti an hriat che chuan idam chungin an ring le to mai lawang che August rual pol an thiamin an ril ru azau an bielnu emo bielpa te ve ruk an hra thei bik mu sit na ngai thei lo tak an ni mi te thin lung hne dan an thiam bik eng emo hle ka wanga mi huat mai an ching bik September khungai na nga tak an ni min cheng vong in vong fel mi an ni an mel thlang pui thil dik lo emo mi dik lo ni an hriat laka chuan uchuak taka diriam du mi an ni phubala ngei du mi an ni zan khat ton sabop ang chi an ngei na ve lo ma se an rin ombur du bik mi rel ero an hrat vea an mita sang deuh bok October a maya pa in an mel thlang pui mangai na lana mi takan ni mi za der thiam takan nia an ngei dani lawa chuan tu ma an lau lo adik le thang moi deuh te hlir ram mi an ni engmo hle ka wangi mi te huat an hlo hle thin an zaidam tlang puya ma se an thin rim ero chu lo om takani an ril ru anem zai le ri moi an ngei na hle November bum tuma ve thlem na reng an man chak bik derna an ka mang thiam takan ni thupui hlapuya chuan ron an thlak lo thung December an thin chhlang pui an va nei thei phian har san na an ton changin tlan chhuwa dan an thiam bik ril ru zau mithil phal takan ni bielnu emo bielpa te ril ru ero tinat an ching du phian